Welcome to PC Hras channel. Mate tuar hram rawh chhuah var trep to ziak tu ro na phanai Voksa Street chokopur ei ve ngam ta lo chu zote chuan thleng silpa chuan a chung te choi bang noi tuina lo chia zor ni to chu anu hron hmu hlau tak chuan a baru zeu zewa a then chu ai te tanga polythene hlui chuan mangkhenga phor chhuah chuan a da zeu boka chutia thei anga tamala khol ve ta ni a in ngai nu chuan a sarang ip chu akrule ta zala abula chuan anaw kim te a hriselna tia tung chawkal thin ten kan soi luai thinin a zuan kan ti hai rual lo chu ama khovel te reuh te a chuan a lo cheng ve miela a tois nei ve chun ama zote an thiam le thiam lova thingmanga kar le ma kher sak chu a khal mai maya ma se chutia naw om mai lo tur nai vai po om ei lova tritmel fashana hoile zok thin chu azu ena aril ru hi na ni an nu shona lo kal lo thlir zok thin ani ti chu hai big lo thomenge mo hlek han om se a phule zok thin bok nen an bo ruak ton le environment injir thuai hek si lo le zote hi nau pang kum som mi le ke ti lo chuan a ril ru te chu kum phu lo vina puitlinga mihring special bi kan i wangi mo minaran aya fing phal bi kan i wang chu ni hau si lo an nu hron hian ati du dai em ringot mai si a kum rual puite om manga han om te chu chak ve lutuk ma se anaw tan hian puitling taka omangai miau mai si ni anom dan chu hre omati in a hre thiam lo ve thin tak meu pulian sanga hi pafel takani atlangwal lai pon an khotlanga chuan tlangwal fel tia sai ve hat thinani kaushan le khotlanga akula taya in mangmi ni rualin in chung khurlama po tangkaina chu ne big chuang lo chutina fam chu nula mani ma khothlir thiam tak te chuan an mit mei ru ve na sa thina sarkar na han mu nga ta tang phei chuan azak thei lo zual te chuan an ina te pon len chil vei rap thina ni ome ma se ma hi tlangwal fing ve tok takani mi pathen khatte angan van nei na ma chuana nulalama ji party thole ro tum ngai hau lo thung aril ru chu mei che pakhat chawa betlata engpo tongin ama engpo lo thleng se he aril ru hi pen bo san ngai lo ale lampangi pon harsat nan lo nei te chiam lo bok nen boina le harsan na om ho lovin anin nei tarenga hring nun thar ma chon tur chuan anin puana sa in ama hun tur te chu pathian in thataka rel fel sakhi be seina ring bur thina ni ma sen lo soi fo thin angin rem ruat na mi hring chan a hlotlin na ero pathian chan an lo ti thina alo suang to ve thin thil te chu suang to na ni na nge chuan boruwa ka kar lova tham ral lo chau mai hi ni tangot mai an nu nen kum nga do nanin nei to nu chuan an nu chu na huat thala tak mai chuan anun naron lak sak tatlat mai le pulian sanga chuan tur thiam harati kher maya pathian laka po vuina sa an fate pani zote kumlimi le kimte kum khat le chan velek te po chu ngai sak lei theilo vin zu boya lu pha tatlat mai le ngala chutian nu na manta ka chuan na talpo ho chho tial hring nun pa ngai lo thlir thin dan le alo be sei ve te chu pathian in ati chia sak vek nia ngai tlata wangin zu chu thian thaber lo ni ta ni afa te po apile pute na nom pui tangot maya ani la na po thok lei theilo chuan a boi chhar thar zu chu bir tlik reng mai ani har fim ti tong kam hi a thei ngil to ni ber hian alang chuti fakawa zu inna sa tafam chuan bel big han teilu than na deuh big te lo nei lo theilo wa arvian nu thloi pakhat aizol khopon lammi a thei anga a fa paron tul pui tur aizol ron thleng thlave roi chu alu zin na le ke hniak dong hnem ber tu ni ta thuaya hetia a ina pulian sanga ron tlat ngun ta ka chuan numol ni big hek lowi ani na tele a background te hria chian nu phei chuan a ham that na tur chu alo muruk kiau to rengani ma se mei chia zokin alo ti cheng khan alo na chinte oma chu wangin engdin hun po ni se
eng tia rei po nga ngai don se khotlang mit mua po pulian sanga hian a lu khung ani tian soi thei dan tur ko nga in honga hriat ma chuan chet la ka tum lo nga pe hi tha ti hrekar te po niange tumyo hekle karlova anlo in nim nai chhotan tarenga pulian sanga chu a chodu bera hrai chung chuan zei takin a ma khwa chu hai mai po ni lo a chu thlabek bekani hial zokang chu regular customer nei ve nuala wangin engtin pon pulian sanga chu lo om ta po ni se midang ho po anom dan ve thawani a an ina rui chum moka aria mia chang te po hian ming chia ta khum em ngai lem lo chutia inaria tak zau zau ta ka chuan hun rei takalo suang to chu alo thleng tarup mai renga emizan hian ruatam ema wangin tlai lam ma fasana local pulian sanga ti lo chu customer po nei lo ma se thiang hian poya ti lo ngei mai chumizan chuan a rui moi tokin a hraya a free ngar te po ni ma na pi thiang hian thiam takin pe ni lo se chuan tunang huna to te chuan pulian sanga chu a cha thlak le maka hun to ma se hemizan kher hi chu thiangi fapamut huna po pulian sanga chu a vir tok lek rui over si lo chuan a da thei ta hlau mai boka ti chuan kan nu thloi chuan a thiam thil eng ilo fashion apply chuan a tum chu til ho tling ta zan mai a chian na na ti nge du tho hle le ngal arem ruat na chu setanan mala som te poni ma na ka ni thum nuwa chuan a hlo tling ani ti hreta thuaya chu pulian sang karnan chuan a mang ta chat mai reng ani ama mei chia po ngai sak theilo ama in sak ve nge ba ka a fa te pani tak ngial po ngai tu theilo khan lo theilo na wangin biakin hong lo chuan nu pui chu nei le tapau mai thiangi chuan pulian sanga chu nautelem chai tak khiana chai tila kan war sual lo na sang nu fing tak chu ni henu hi hetian in neya anin pui pusanga inan loilu nu hian mak tak main pulian sanga hi office te po kal thei si in adu chu mureng thosi na siam thiam tlat mai peka chutian pa berin a thazong ni om fashana masona han nei ta ka chuan zote pi le pu te chuan an unaw po chun suan thlawele taroi boka manin lum nei ve tareng chu hetalo kol dai moilo an ti te po niang chu baka hetia alo zia tak dewa chuan a fate en kol kha ama a thazonga enge mo thlen thei an be seiwang te po ni deuh rewani anda thlak don ve le bor vel te chuan thiangi chuan thatalo chhuah hiama ka pasalani a ka hmangai ni chuan a fate po ka hmangai ve tura lom ti te chu atong kam tlang lo na polang sar ber polani fo renga mase zote pi le pu te hriat hau lo chu thiangi hian pulian sanga chunga rilru le remru na siam tan tira tang khan zote te unaw hi voi chete khat pon tel ve ngai lo ti hi ni chutia lom tak ni om taka lo pom thiam awang chuan pulian sanga nu le pa te po chun lom em maya he tiangan fapa nun kong lo fel der to hring nun lam thuam pui zo a han hroi le thei te le a fa te thlenga mangai na lo la tuam hlom theian han mu hian an mo nu thar chun chuang ril ruin felan ti khop mai ma se chinghe beram mul sinang chawani te ron thre lo khuanu duan lok ni om hrimin zote te unaw chu an chan tok tur chu an hre chuak har lo na samai anin son lu tanga kar pola liam lawang ti tang chuan an unaw chu hring nun tan ina salang maya khung be fel mian ni to thiangi la in pon lama soi chuak lo tura vauna sat mai ba ka midang hmuah chuan oscar award dong thei hial tur khopa thiamin lema changle thiam tlat mai boxi zote te unaw tan chuan a man lo tem chin ngai lo om thei ani ti pon lo suang tu phak ngai lo chu an chunga chuan a thleng tamol mol hi ni ber mai thiangi tum dan taka chuan natna wanga thi tir mia aril ru nget burani ti hi han thailang shamila tha ome chu tiangan om theinan la chuan mahan lak dan la hi han thiam lai leng khop maya han pa office lai le zana cha thlak nu zan han ti la dar sari bor vel aniang chu hi a che thun hi ni top maya a thluak ver ther tak main zote te unaw ti hre omna turang chi ngai tu chhuah to dek chu experiment ata na ti te po ni ma na an unaw chunga chuan a tlanghal chat tamai reng ani chuti khopa
mangai na le mishing in taksa taka kan ma mo te dong ngai lo ta fam chu an lo cherin an taksa te chuan alo lang chuak ta mol mola a mutu te le zot tu te hne na chuan hei kan la khom rei si lova an nu ngai hi bang theilo ni ber hian ka hria thei to po han chu thin mai la cho tak nial po hin ei mumal du si lova a chang chuan keima thiam lo hi em ni o tin ka in zot hial thina ka en kol dana dik tok lo em ni ti te po hian ka in zot ru fawa ma se kan hanom khom rei dewanga kong dik chu kan zo ho vele thei mai tura ka han ngai ve top maya thei top chu chungin ka han hak top mai ni hi ati dam thluam zel boxi pon lam mi anin chung khura chuang lut tam lo tan chuan oi lo chi po hi ni lo a presentation hi thathin boxi mi hi ne ma big rio te po ni ma na ani telin nan nu ron che du dan chu rova tol tola an pa vela aron horual rualin zuron ri to sa ti bel cha turin alo hroi kwal koi mia thei zel bok nen ani ang palak lak lo zualam na a mui po zum pu to chuan a fa te amari la ra ngei te chunga thil thleng le thleng mek te chu a mu hian a mulo shim ringot mai ani zote te u naw la in an nu ron chu an ram hoi hlau hlur to wangin chik pon tingam bok si lo no pang chum chiap mai pani tan chuan han ti ngai na vak hria ta har ve deuh ngang te poni ange ngoi reng chuan an tuar tlok ringot mai ani chu zinga an pa office liam chi a hian in ti du da na chu tran nga la ni thina omje omlo le chan pakhat ma omlowa kutin thlak vak thin te chu thlengsa tura da min meila ma se chu mai chu la du to ko kong lo zote te unaw hi chomu mal e lo hian ninga deuh thoda to a ma se thiang hian thil ngai to lo pakhat lo nei ve tlat mai chu anei na nu ve la ti fai tir thin chu ni anei bang noi te chu zote chuan arukina hui khom thina aruk te anei ve polythene zor deuh to a chuan anei tur chu khol ru a anu ron mu lo lai chuan naw chu han thrai ve le chhong thin te reng ani chu ani la lano pan at nen a u atui lo e mai ka ei du lo alo ti ve le thin bok nen kum som mi zote tan chuan anasalua dewani ka ti thin sethiamin vui vai na chang te se phave to chuni se pathian hian mihring te ma khua rel dan hi hriat thiam harati ve thin ngoting karing pulian sang ane nanin ne atanga thlathum vela liam or tia chuan anu hron ril ru chiat na ku mum chuan para ron chuang ve tange nge a par moi hian karing mol lo zote naw kimte chu na chuan a ron tham ta mi chung kwa te chu ni se kimte khosik sang lu tuk thin le a kai le vak thin te chu damdoi in tlan pui dor thamani tak mewa ma se thiang I chuan damdoi in lama tlan pui chu ka ha se pulian sang na hriang ti mol mai chu ni hlau ber zawk alo hodon hai vel to a hi chuan kongka puya lo chang char pe thin nia mole nurap thlak takwan ni te lu lem kan soi to ang khan thiang hian chung ko dina tum dana zote te u naw hian mun tin thertiat pon chang ve mol si lova theini se chuan he ina loi tira khan are khlum hal du hial mai tura sin kimte a trong tak nial pola trong fia theilo chu an u naw rum ve ate chuan eng tiare nge chokopura e to lo ti po hriat lo chuan amu khur bawa mi fa te zong ni se ani ang rual te chu chung ko ti hlim tu an trong thiam tir lai le an che zia mak tak awanga chung ko nui tam tir tu ni ve thei tur te kha a umal chunga chuan amu khur beu thung si a ula chuan heti hian eng kolila chu ti chuan ti la thang han ti ngai na tak nial po se si lo anaw chu lainat van kai hian a thlir ngoi ringot maya we eng zat tak anu thi ta kha aw ve thinang mo zan ni na ta hemi zan phei hi chuan a chaw zual na samaya a tong vai buala ariat nok boka zote la chuan ti dan tu dang hrengang si heklo a mun phia lai le thleng sil laia a cho hum ruk ve te chu bar han tum le ngot thin a ma po ai theilo to nu tuna han ei lui tir chu a tia ti mi lo ni ozong si lo chu tia boilai chuan kimte chuan a u a pa hian nga tinge min biak ngai lova min nge yami nga tinge tuna te hian kan bula om ve lo a nu ka ngai e mai a ron ti tham triak maya chuta azet zong a u no pang mai tan po chuan na ve nga niange
a trap ve ta hom maya a in ti pachang thei bik ngang to lo ani ni danga chuan hreawma ti wangte anu hron na soi sakna wangte a trapani tlang pui thina tuntuma mi tui lo luang chuak ero hi chu thinlung chung ril taka tanga khongai na le lainat nai na siamani an pi le pu te chu la om se thi po ma chon huama anin lampana ru ka tlan chuate pon tum ve ngar ma na ma sen ni la anula tlangwal na hmun le anin chara anin nei na hmun khori hnim lama annun jin kong te zo top tumin alo in son dai to mai si zote te unaw tan chuan khovel dang om ve mol to lo ani ber mai chutia na tuar thom le trap thom ten han chu tak hiala chuan kan ram hoi nu po chuan lo hrevat le peka an ruma chuan ron lutin mut po la tum hot lo khan enge moin beng chen reng le mut po min ti mu thei hlei nem ti chuan lam chuan zote le naw kim te a thi chonga dam lo chu atal fiak sui an unaw vok na tur liaw liawa ti mang chuan aron vota zot maya zote chuan anaw chu ataksa chuan a thei ang to kina hlia ve trok a chutia han hlia ve la mu chuan thiangila a thinrim tol mai si zote chu bana chuan a phi lopa a dar zon chu ri deuh pok nge a daru chu engtine muni taka om ti chu thiangi chuan a hailo na sa ma se e khongai le in chhir chu soilo alom na bel cha hial zok hian ania karin zote chu phi kang dora kimte a no pang chum chia pakara thi chonga le reng chu ala wazui ta shama zote chuan ti ngai na nga hre to lo te po niang abana po soi theilo chuan anu hron chu anunga chuan aron bo ve vak ringota ma se ani nutling hrisel thapa ngai tan chuan anni u naw no pangakara cherfi bral mai te chu no telem ang chawan ni ta ve ang chu zote chu phi thaloka apuma chuan han chui dop maya atol dora bang chu deng dot thei hialani chu em zong adam thazok po chuan atlin tabik lo aniange che zui thei om talo adu to ka nga to ni ma na an room chu chhuah san ta zala ang kongka khar fel a han le hoi chu a hnunga ruiti hriat em maya pulian sang lo ding suluk luk chu wa mu phuta a phu ve zok hial ama pulian sang a chu hlau therte poni lo a thil ti na zir lo em awangin a phu te poni ve zokang a phu ve thei te po hi mak hial zokalom le ka fa te ruma kha nengei tia enge ri bur kha theilo chona ron ti ve chura thiangi chu tong chuak mai lo aril ruwa chuan ngai tu na chetin reng te chu leng nuai ani ri ber mai chutia din hunder thong ve deuh angrenga din lai le a ham hai ve zek lai po chuan a thil ton chuan ngai tu na thar zu han nei tir le tlat pe ka mole ka fa te hi til hurzia to su ka ti kha kan ti te mang war vela katan po mangai in ol sam zual do na sin a han ti dam thluak ka pulian sanga chu nervei nuka thiang chuan a hlau thong ru tatlat maya hepa hian thil eng ma hre lo emu ka ti lai hian alo hre ru kur hi ni lo mo a ti ru ve hiala ma se do soi thangang te hi chu heti lama hi chuan an ril ru hi han thalai leng khopa zote te unaw te chu apu te khuan jin ti ilo hotira ka hril mol che kha an ti zui zata pulian sanga chuan ngai tu ve ni om tak hian a han ngoi ve vunga atia in hervuta an bedroom lampan chuan a chhota chura pulian sang pen ni thum tal han pen le la ifa te room kongka kha tlen te po wa hong chin ta la chuan irui na zong la ka ta tham chuak lop thei tur khop che thiliwa munge yang mole thiangi chu thinrim kher maya chu ba ka pulian sanga hian a ring hlel deuh tlat nia hriata wang chuan ni chin loka thil ngai tu chuat chu aranga ti hlotlin angai ni hi ti in ril ru siam fel maka an pa chu zuan tulmu hi le te a insual tur thinrim in an bitum turan panding nal ang hrim hian zote te rum lama chuan a chuk thlang ngonga avalu chuan zote chuan kimte chu alo boy som vele thei to a ma se ban le lama oi nuang dana chuan a dar chu nichina phina khan a pokti hailo chiang hle mai a then saka wakal naya zote na lo mu chuan a phudeu dora khongai takin ganaw hi voto su
i du le keima himin vozok mai ro ti na lo ngen lom loma ma se thiang i chuan vuak atum hran to lo tu na hian vuak le soi sakin du lo chuan ngoi reng in naw nen khan kan in hi chhuah san ro a tiram mak maya zote mela chuan mang an na sa takaron lang ngal ti po hai lo ma se khongai na ti hian he room chunga hian omzia nei ve lova mun phei chu a chanin a changlo hul hual no pangmai ma ni se zote chuan an din mun tur chu hre thiam ve vek thova he tiang an ni to kara tunang classic khowo wanglai kholai hanin chhuah tir chu a hre thlunga ngani ma se thiang in kimte vuak le a vota ka chuan theile theilo tak meu chuan a naw chu puwa a ti chuan thim tham khowata chuan anin zui chuak ta ni a thil tuma hlotling don ta ni na hriate po niang room chunga lo om chung chuan thiang i chu han hoi kwal vela a then suka chuak ve ta a ina tangan chuak chu zote chuan hangkal na tur tak nghial po hrelowa thlila chu a thawot vin tu mai si ati ngai na hrelo chuan anina tanga hello te a om building panina che stepa chuan a thut pui ta topa a thei ang chuan a naw chu ti lungtumina han kwa kwal vel thin tak na a ama po vo veka wangin ati vot zuwa zo ke moti mai tur hi ni si ana tor ve te nat ve em awang le a chau tong khong em wang te po niang a lo thi dang nge lo mu hil ti po hrelo eng ma hre zui ta bik lo eng tia rei nge chu tia om po hrelo a han har chuan a naw chuan zoi te hian a lo aw sep ti hre thei ruai ruaya a han in thing har fe a sot lutuk lo ma se zia ve deuh hlek aniang a naw o po chu hre fi ve deuh ta a u ka tuya hale mai tuimin lo pe ati chu hre riai riaya a khongai lutuk chuan chan po chang mai theilova mate tur sham ro khwa war trep to ang a war vele mi kan dil don nia ati tangota ma se kimte chuan a u thu sei po chu hriom pona lang to lo ama riatin a riat nia zote chu aluron haile miai meya kimte an anu ati chu la hre viai theina a abak chu tum sate ma se ataksa chuan hriat zom phal sak lo nge ni ami chu ching ve tariai riaya zingkar lo ni a pulian sanga zingzu in tur chuak chuan anin chaklok kong sir step kila pipui lo bor khom loi chu han mu a ma se thing tu na to ema wangin inga ngai te chiam lo kalpel mai han tum na a om zong deuh tho chun in ni trai hreya wang le nu then khate chu lungchewan kaian tra ta khom hom sia chuan eng tak chu ni mo ti chung chuan a han pan chho ve truanga rem lovin han in no ve a arima tui lo viau te po niange an lo kian thadu phian mai le ngal ma se chu thil minan din hual thap mai mutheya handa lan meu chuan milim tun ang chiani enga tinge engtin nge enge chan nga tinge ta hian in lo om ipi te bulain omani lom ni ti te chu in zot ve mol mai tura sin tun gan wa hriat pui ta si lova kutsai dur chung chuan a hraite pani nunna nei to lo ti hriat tak chu zupom vonga midang in an lo biak na po chu chang lo anin lampan chuan a chuk pui nala kong kamalo om te chuan boi pui duata min ngai dam ru o inina ka hroi hodon che unia tia phun mol te chun lo hre thei ani o me in chunga lu rual chuan thiangi po chu rin ang nge in alo ding tlon ngal zora ma se pulian sanga chuan mel po mel lo tong po tong hek lo an ruang an hmuna tanga lo zui thlave tun om nuala wang chuan thiangi po chu a han tap der tan ta vela ma se hun aliam rei lo kher mai thiangi chu tre thot mi pui nenge tian han en meu chuan thiangi ngong hoi lam dewa chuan screwdriver hi lo burvu mai ni chu mi pa om ve ho chuan pulian sanga chun han thel thuaya ni lo se chuan ala du tok mai narin om lo hun lo kal ta deva pulian sanga po attempt to murder case awangin kumsom chuang tang turati nia ma se khotlang le rorel tu ten thil kalmangan chian ema wangin thlakwa ora tang tia chuan a chuak le maya tuna chuan mi pa ngai kan tiang tak anita apa ngai lo na om chun chu office bana piangin tlai choi hun pel rak thlengin
anupui fanau te thlan bula thut thlenga siama chuan a thu char char thina chung ko hlim tak inko mangmai hian atong bulbul thin le lama ero thiang chu van nei kan ti don nge a thilo hlava ma se thiam lo changin jela lut ve tho ani ero chu soipui tu nei ve lo ba ka pulian sanga vi na khan a spinal cord alo khoi tela jel chunga mani zun ram tak nial po thiar theilovin a ngong hnuai zeng vek chungin a dam chunga chiar don ta ang